chi bai ule Aizawl khopui le a chevel chu mei khuna sa takin ni sari ai rei a bom phui chu maya hei Haze kan ti don nge ni Romei chhah chiang hi ni na om chu mai ni ini som pakhat mar sang ni som ni paru ka tanga ni som pariat mar sang ni som ni paru in kar video kan lo en don ni when hi mar ni som pakhat sang ni som ni paru kan dia heng mei khum chu mai Romei chhah de om hi alo om na chan chu lo hal na sat wang mei khu lo om wang ani maya heng lo hala ram kan hal thin anga hi slash and ban tem tia than chon zoom cultivation ten ti boka ram ngo tra kha nan triata nan wat dar fe kan phorowa an hal le khami khu na sataka lo om ta ti hianin a hal ve vak lo theng theng in Mizoram tu ti hian adap ta Mizoram khopui bel ber Aizawl po hei ti hianin mei khuin chi mup mai ni hei ni po alang thamang lo ni voin hi mars ni som pati sang ni som ni parukani ani ni na ania hei Aizawl chu ala pangai renga mei khu in ala zam mai ni heng mei khu te hi thok na la mahar sat na nei tan chon poi thei tak mai ania kan te chi lo na nga ate tu te panan tem kar helawa heng borok tam zo hi carbon dioxide le carbon monoxide ani an ti ni hei Aizawl chualam tlang po zo khosang tlang tak ngil po alang phalo he jing pui mup mai ni hei ni po alang tro ani alang chiang thei lo ni voin hi mars ni som pathum sang ni som ni paruk ania ani thum na ani hei Romei chhah chi chuan in Aizawl la tum chu thowa ni min nai chuan a zir hreta tlang po tlem chuan a lang tui ve hreta ma se ala chhah viau thowa ni heng hi thok na lama har sat na nei deuh asma lampang ta pai chuan lo om tam tak ani don ani heng kan lo nei dan kalmang tlang ram lo nei kan ti mai te hi kan kalsana kan ban san hret thi thil tu tak ani voin hi ani lina march ni som puli sang ni som ni purupania hei spring rain ti mai ang thal ru aron thlenga to ru aron in tran kan ti don jok nge ni khami ka ron thlenga ru po surai ri chir ma sela mei khu chhah tak mai hi chu ala len kiang zo chung lo bani hei environment pollution te kan soi trina Delhi te pop pollution na sa thu kan soi trina ma se kan ram hi kan duat lo ma lo te kan hal na sa a tim state dang athangin motor lui te kan la lut na sa boka heng te wang hianin Aizawl ka pui nge po hi pollution ni ana sa to ang reng khop mai ni AQI te po hi air quality index an tia po ina sang thei to em ani tu na tanga kan lo in ven lo chuanin nakina chuan Aizawl ka pui nge po hi borok thiang hlim lo ala ni mai don ani ei voina hian ron thleng lau maya mei khuna sa zual chu len bong te kan an tia ma se he mei khu len bo tam ne lo voin hi ninga na march ni som panga ni veta min lama te ro sura ma se he be se angin ala dang lam lem chung lova Aizawl chualam tlang te chu mei khu in ala bom chek chu maya Aizawl te po he la ti chei chuai mai ni heng Haze kan ti don nge smoke kan ti don nge ni Romei chhah chi hi a hri sel lo thei khopin rin lo mani
hei chua lam tlang zo kho sang te chu lang ve to a ma se chung chu chhum le mei khu a len pol na sa ani hei voin chu tle min borok chun dang lam ve ta dewa voin hi mars ni som paruk sang ni som ni paruk ania kan chir tran tang khan ani rukna ani ta a hei Romei chhah chi mei khu kan ti khan in Aizawl chualam le Aizawl chevel tlang te Aizawl te pawh a bawm chu maya a kiang hlei thei lo ni kan lo nei dan kalmang te pawh hi kan ti dang lam vat lo chuanin ami cheng te tan lo om kan in siam mai ang ti pawh lom thin ani thil thalo zo kan in thlen ang ti hi lom thin ani liuson na sa taka om thin hi kum no pang zo kho jon kan la thel tu lo ni pon kum upalam tang chanin na lo om em ani tin thalai te pon na kina chuan lo upat nuan ta na lo poi don ti na ani hei ni po ala lang thalai thei lo ani mei khu zam vel kha chu min te minan pol deuh lek bok nen hian in ti hian horok po atin hot deuh sur mai ni hei kan buang hian ni po chhum kara ron lang zo zowa amoi dang lam phiena amai ro chu hetiang ang renga kan ram hi kan su sama kan environment kan chevel te hi hetiang ang renga kan soi sam sat chon na kina ami cheng tan hi na la poi thei em don ani tuna tangin kan film khura kan in ve na kan lo nei dan kalmang te pawh kan ti dang lam vat hi tir tu tak ni na lang ani voin hi march ni som pan sari sang ni som ni paruk ania ani sari na ani hei tuna chuan mei khu kan ti mai Romei chhah chi mei khu kha chu min ron thlak ta dewa ma se hei te chi se chuan in carbon dioxide le carbon monoxide na tam hi na rin mani ti hi ani sari na po hetiang hi din munal nia mei khu kha kiang lei lo ni ti hian chhuma then chu chang kan ti do ni la chhum le nen polta ei tlang vel Aizawl chualam tlang te pawh buh chuai mai ni ma se tlang chu alang thui ve thei ta dewa ru sur chuan in moza chu atlenga ma se atleng kim tak tak thei non lo ani ei tlang chu alang thui ve ta mol li mol nga ai thui te pawh alang thei ve to ani voin hi mars ni som pariat sang ni som ni paruk ania Romei chhah chi mei khuina Aizawl le chevel a bom choya kha ni ri na chon hei lo kiang ta chhum ero chu atama ro te pawh sur mai thei turin in ring ta ni
ru po tlem chu sura nimin lamat po ei tlang po thui tak tak alang le thei ta a alomom le mai khuin Aizawl le a chevel chu nisari ai rei min han bo ania heng hi hrisel na pan deuh tan chuan thil hlawm tak ani tei non ani lo va dara hala hetiang ang chi agriculture system chu kan kalsan vat thil tu tak ni na lang ani kan video te lo thlir sak vain kan lom hle ni kan channel hi lo subscribe sak ve ula la subscribe lo te khan chuna thei angin min lo share dar sak ve don nia kan lom e